bong sava te hi sava mawi tak mai an ni a anu le apa rawng thu ah hianin inhmel na hi a awm fo thina mithiam zawk te sawi dan chuan apa rawng hi a sen lar a hnung zang dum te orange colour serthlum rawng a hnung zang dum te an ni thina anu erawh hi chu a taksa eng a hnung zang grey colour vutbuak rawng ang deuh hi a ni thina anu pawh a pa pawh bawng hi chu sava mawi tak an ni hrim hrim ani bawng te hi a rualin an awm tlangpui thina ama erawh chu anu le a pa chawa awm te pawh hi an awm ve thin bawk vakel chal hi Mizoram a sava mawi ber pawl an ni a chen duh na ram bik an nei hran lova zo tlang sang atanga phai luipui thleng hian an khosa thina ran nung te tak te te pangang te hi an chapui ber an ni a an thlik dir eng mawi tak awang hian an nalh em em ani tin an mani pawh hi sava te tak an ni lova an mawi tham ve em em ani vazun vauk an tih bawk hi kan rama sava kan nei len pawl tak zinga mi ani a pangang hi an chapui ber ni in alanga keiphei chuan pangang thian fai tu an ni awang hian ka sava duh ber pawl ani nge nge a vauk ti ang tak takin an hram dan hi an uk deuh khut khut thina ama erawh chu hram dan chi dang pawh an nei thova tlai thim dawn hnaia ram hnuai ngaw hnuaia an han hram tak tak mai phei hi chu a ringin a rap awm lek lek thei hial thin ani
hei hi doi thiama ar pachi khat Crimson Sunbird puin ano te cho a pelai ani a ano te hi chu apa ani hmela an ron than len chho zel hian apa hi chu arong aron moi bik em thina sawa te hian an no te hi an mani ang piat an ni no po hian an la chong fo thina ni tukhum vilik te hi thlasik boruak aron in her chhuah hian an samri hriat tur aron om thina an samri hian lung ati lengin beng a ver thin em ani thenkhat chuan tukhum vilik hi sava pem chi thlasika kan ram aron oma min tin san le thin angang ngai te po an oma am ero chu tukhum vilik te hi kum tuanin kan rama hian an oma keima ngei po hian bu an chepa no an chom chho te po an bu omna te po hria in kalo mu ve to a chu wangin tukhum vilik te hi diram sawa hun engemaw chin chauh kan rama ron oma min bo san le mai thin ni lovin keima ni ram sawa ngei an nia ama ero chu tha a han sik hian kan ram boruak an du nge ni a hma ai chuan mu tur hi an ron tam thina tukhum vilik te hi tlai ber te nen family khat an nia bulbul family an nia maro chu an rong hi a eng ani a tin an thik dir hi amoi a polin a oma amoi em ani